Lalpa Pathian hi chu kan rawn nasa. Zaninah hian thu awih tih hmangin Pathian thu kan sawi dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Efesi bung changkhat atanga chang thum, Naupangte u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi ngawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan a tha anga, i tan a tha anga, Leah hian i ram reng bawk ang, i pan hmasa mai se. Thu awi pawimawhna ka sawi dawn a, a pawimawh lutuk a, naupang te khan ngun takin lo ngaithla ru a. Thu awi hi kawng engkimah a pawimawh em em a ni ti hmasa ber teh ang. Bible ah pawh thu awi pawimawhna hi hmun tam takah kan hmu a. Efesi ziakah khan naupang te chu nu leh pa te thu zawm tura tih kan ni a, kan zawm chuan kan tan a tha ang a, Liah hian kan dam rei tur thu min hrilh bawk. Kan dam chhung zawng atana pawimawh ber chu Pathian thu hawi hi a ni. He Bible-ah hian amah nungtute awm dan tur engkim a awm vek. Bible thu anga kan awm chuan amah Pathian thu awi kan lo ni mai dawn a ni. Dam rei kan duh em? Pathian thu awi mai rawh. Chu chu dam reina a ni. Samuel pakhatna bung 22 leh 23 ah pawh Intuaina te leh harh thil hlan te aiin Pathianin a thu awi leh thupek zawm a lawm zawk thu kan hmu bawk. Tin, Rawngkawng 30 chang khatah mitin an chunga roreltute thu thu a awm turin min ti bawk. Roreltute tih hian school, Sunday School-a zirtirtute pawh a huam thei vek a, Kohhran hruaitute pawh a tawk tel thei vek a ni. Thuawn te, fuihna te, zilhna te ngaithla duh lo leh thununna ngaineptu chuan kawng engkimah hmasawnna an nei thei dawn lo va. Buaina leh harsatna mai lo chu hmabak an nei lo. Tehkhin thu kha an sawi lawk ang a, Africa ramah missionary chhungkua an awm a, fapa pakhat kum sarih kum riat mi an nei a, a hming chu Philip a ni. Thuawi thei deuh mai hi nia. A thuawi thei dan khan a sawi a. Nikhat chu Philip-a leh a thiante chu tualzawlah an infiam a. A pan kawngkhar atang a thlir reng a. An infiam lawk loh em em lai nupa chuan a rawn au ta fak mai a, Philip! Philip! A rawn riak a chuan bawk rawh a rawn ti ngawt mai ni. Philip-a thuawi than chu a pan bawk rawh a tih avangin bawk thawt mai ni. Si tawh suh! A ti ngan tawh lo. Bawkfang in ka bi chem chem lo. Ding tawh rawh a ding a, lo tlan rawh a tlan a, a ban zar takin a ban a lo khan a, Philip-a chu a pa awmah chuan a va vei thlap a ni. A pan a lo kuah a ni a tih thin danin thu a awi full kim thap hnuah Philip-a chuan Zawhna zawk ta chian a pa nia. Tah chuan a pan an hrilh mai chu le Philip-a te infiamna ah chuanin thingkung hi a awm a. Thingkung atang chuan rul lian em em mai Philip-a chukmin hian shh a lo ti chu. Philip-a lu si lo a hnuaiah khan a infiam tar tar a, a pan an duh thut ka va tlanna hman a ni tawh lo tih hria thu mang kha lo awm tawh ta a ni. Naupang chu a lo chawng deuh chu ni se tih nana rin chu Philip bawk rawh a rawn ti khan enga? Che tawh suh ka che ang na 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 ti se Rin khan a rawn bei dawn a ni. Bawk vangin lo kal ve chhem chhem rawh ka ti leh fur dawn. Ding lo lo tlan rawh nungchang ka pe dawn. Philip ka duh lo chang deuh chu ni se, muang chang in ka kal dawn ti se, rul khan rawn lut ta se nuam an fak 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 a him dawn lo ni, thuawi hi dang rei ta ni. Pathian thu kan awi kan ti daih maw? A then kan awi a, a then kan awi lo va, thu kan awi kan tih chuan maw awi full in that tur, chuti lo va a then kan duhna lai kan zawm a, kan awi a, a then kan duhna lai kan zawm leh si loh chuan van ram kan kai dawn chuang lo. A tawp ber atan chuan direct in Pathian nen kan hnenah thu a sawi tawh lo va, Kohhran hruaitute, kan Sunday School a kan zirtirtute, kan nu leh pa te mai bakah school a kan zirtirtute kal tlanga thu a sawi te hi kan zawm a, kan awih chuan amah Pathian thu awih kan lo ni mai dawn a ni. Lalpan tawpna sawm rawh se.